Chak chuak movie reke pa video tharnen kalo lom le veka cheu Chinese serial Falling into Your Smile episode 7 and 8 ithir me kani tongya wi chu lo harin an office lama chuan kal le ta a ziawru lama chuan kalwatin ziawru chuanin nizan lama ache dana wangte chuan tongya wi chu alo fak vel luama tongya wi chuan lusi chakatan azai sakani ti chu a chuak le ani tongya wi chuan zote mai kor vo in a thut muna chuan alo thu le to a Lucy changa chuanin engthil ngei lo ti a tin ron zot tongya wi chuan a hring nun a zo zel dan tur alo ngei to mek thuin alo changa Lucy changa chuanin azu ina wangin alangong zel chu ani aringani tongya wi chuan a ma zan lampanga te thil thalo tak ti palte kalo nei mi lo mo te na zota Lucy changa chuanin zai ve to reng lo tur hianin tongya wi hena chuan a shilani Lucy chenga chuanin tongya wi hena chuan a mai kor chu phel thuai tur hian a shila ma se tongya wi chuanin lo du lovin a pin dan lama chuan a kir le ta daya ti chuan a mai kor chu phelin chenjin yangi chu awa phona bara thil theng zong zang te chu awa zo tani chenjin yangi chuanin ama chu jian yang le Lucy chenga ten ron hruai tur an ron kalve ve thu te chu alo shil sia ai ji an jian yang a alo hriat tir ve awanga a ho shep thu te chu a shil bogani Aijia chu bata pa chuan ron langin chenjin yang nen chuan anin en renga ziaw panga chu office a chuan ron thleng vele chi a ziaw panga chuanin lu chu tongyawi amoti in chibaya boka ma se tongyawi ni lova lu zok a mo awang chuan a ka hau mai ani lu chuanin ati member te nena chuan makti va kha ngai lovania ti matang hian kala chol reng hleinem ati a ziaw panga chu thin rim takin mingsen mutur chuan a kal ngal wata Lauma wa chuan tongyaw mai kor lo vo reng chu mu ve a engthil nge iti tina zota lu wa chuanin tongyaw wi chu achet noi lutuka wang khan mi hne na in lan chu adu wak lo ni hian a hriani tongyaw wi chuan lu hne na chuan a thut mun chu tho san thoi tur hian a shila ma se lu chuanin halo du lo tongyaw wi chuan ti dan dang ngai to in Lauma engtin nge ka zote beng khai li a ati chia chuan lu chu rang tak hianin thau ngal vuta zote beng lauma wan aliak lai chu thalak sak chu tumani ma se tongyawina asoi bum na mai chu alo ni reng sia lu chuanin ati member te rolin chu ai ve a an choi te chu ama ang thawin atui ala ti ani ma se ziaw pang le lauke te chu an kal son daya Lucy chenga chuanin tongyaw mai tuam na chu phel sakin a mai thop kher ngai lo thu te chu a shil non le a Tongya wi chuanin amut don hlei chuan phone chu enin lu chu asita lo thu ani ti sia in hnoi lama chuan rang tak hian chuk ngal wata lu chu azuk hawani ma se lu chuanin ata ene na anin ma chon thuin alo ti dera lu chuanin ata e chitlomin season nung bera chuan a in ti thei hle ani zio panga chuanin lu wangin mi pakhat ne na trophy an pek thu asoya Ziaw panga chuanin luan mingsena kut ati nat thu asoya team member atan chuan an pom du to lo thu soibok ti chuan thinrim takian ziaw panga chu achuak ta a lauma wa chuanin mingsenan engma asoi chualo wangin ziaw panga chuanin engma sei chualo turni anga chuan ngai ve ani lauke chuanin lauma wa chu hawa lu chuanin ziaw panga chu adik ati ve ani tongya wi chuanin lu thu soi chu chuakin ama chu an thak ngei don ani ti ringin aril ru chu ha hle a Idea chuan thukim chang chu ZGDX team member zong te ma chuan asoi chuak veka mingsena chuanin luan an ma ni ho awanga abei pui te thup chu atum lo ni na ngai ani ma se lu chuanin ziaw pang tho zoi chu adikani ti aringa a chan chu ama awanga mingsenan akut ati nat wang chuan ani mingsena in hliam chan chu amo phurna chuan angaya ma se sai chuak poni se thil eng ma chu adang lamaring box si lo an teammate te chu anin rol ve chu haringa ziawru e chuanin JKT mami age chu mi ui kong tak ni na sia laumau po chuanin atho soi chu lo pom hle in lu chu andem tur ani lo ni in a sia ni lauke chuanin lu chu an lo sia thiam lo thina wang te chuan ngai damadila ziaw panga chu tongyawin tho soi tur ati chuan atlan chhedai ani mingsena chuanin lu chu thlamwanin angai tu dan thin te chu alo diklavani ti angai tu a lu po chu athil ti thalo takawang chuan mani in thiam lo na hlir chuan a khatani lauma wa chuanin lu hena chuan ziaw panga akawani chuan an team azom le theitur thu chu ashila ma se mingsena chuanin lauma chu halo danga Lucy chenga chuanin offense ten hena chuan a team member te hloti boy thin tu te asia tira member te chuanin in chhirti tongkam an zia dan tur te chu an shevek to ani
lu chuanin tong yau hina chuan an contact sign to na paper chu hmu tira an computer chu mi a takne na in chu boy pui chu atum to lovani tong yawi chuanin an omna hmun thau tur chu a hril vela lu chuanin tong yawi hina chuan chumi a soi chan chu tong yawi do kan a soi tumna ani thu a hril ta a ziaw pang chuanin a team member te tan chuan zan ri a bhuat sei saka lama wa chuanin an team azom hnuwa voi khat ziaw pangan zan ri a bhuat sei na ani ti chu aron soi chuaka ziaw ru hena chuan ziaw pang chu a hlo shen sak ani don le don lo chu a zota tong yawi chuanin a poisa chu ziaw pangan apuk sak le ang ti ngot chu a lo hlau thonga tong yawi chuanin lu bola salo ombik chu hmuwa chu thilawang chuanin ziaw pang chu a hawani chumi hnu chuan ziaw pang chu akal son deya team member te chuanin ziaw pang chu a thinrim nge ani chuan ringta a ma se ziaw pang chu ron kir le in lu hena chuan ngai dam hi aron dila za na alan tir bok team member te chuanin lu chu an team zom le tur chuan rem an ti tlang ta a ma se tong yawi chuanin alo du lo ve le tlatani lu chuanin tong yawi hena chuan team member te chuanin thlak tu tur an mamo thu velin a bol kwala ziaw ru chuanin lucy chenga thlak tu tur ani thu hi asoya Lucy chenga chuanin ziaw ru chu aron endeu shoka tong yawi chuanin tinge ama kher chu atia lauma wa chuanin ziaw huang ani thu chu aron sei chuakani lu chuanin tong yawi hena chuan Lucy chenga le ziaw huang ate chu TAT team te ming thatna le thatlo na asul su tu te ani thu chu ashila ziaw ru chuanin tong yawi hena chuan gold ani huna chuan mi tena an ngai san viau tur thu ashila lu chuanin hlimthla atai ana atlom ni chu adu haulova tong yawi chuanin Lucy cheng hena chuan a unau pa ina ati boy kwal renga wang chuan engthil emotal soi tur chuanin ashilani